Ni tharah hian Kohhran hote kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Hei social media lamah thu tha tak tak chhiar tur te kan hmu reng thin a, a lawmawm khawp mai a. Chutih rual chuan kan chhiar hman dan te inchen lova, chuvang chuan Kohhran hote Rawng kan inbawlsak theihna kawng pakhat atan leh Pathian thu lama kan inkaihhruaina tur atan tihian zing lamah devotion tawite, Pathian thu tawite chhiara tawite han sawi a, chutiang anga tawngtaina te nena hun han hmang a, WhatsApp lamah te han theh darh thin turin rilru ruahmanna kan siam a, kan bial chhung kohhran te bakah chhungkhat laina leh rawngbawlpui thian tha te Chutiang ang hote hnenah chuan heng ang chi te hi han theh darh thin ila, Pathian kan pawlna tawi atan lo hmang thiam thin ila tiin kan sawm hmasa cheu a, hun rei lo te, minute nga atanga minute sarih bawr vel chutiang ang chu ni thar bul kan tanna ah hian Pathian pawl nan leh kan nun te Pathian thu anga kaihhruai a nih theihna turin hun tawi te rawn hman thin kan tum dawn a ni. Tukinah hian Lal Isua thil tawn leh tawngkam atangin Pathian thu han ngaihtuah ho ila. Chanchin tha Mathaia ziak bungli chang khat atanga chang li Isua thlema awm thu hi lo ngaithla ila. Chu mi zawhah chuan Isua chu Diabola thlema awm turin thlalerah thlarau hruai luhin a awm ta a. Tin ni 40 leh zan 40 chaw nghei hnuin a ril a lo ṭam ta a. Tin, thlemtu chu a lo kal a, a hnenah, Pathian Fapa i nih chuan heng lung hi chhang a chang turin thu pe rawh, a ti a. Nimahsela, ani chuan, Mihring hi chhang chauhin an nung lo vang a, Pathian ka a thu tin chhuakin an nung zawk ang, tih ziak a ni, tiin a chhang a. Hei helai thuah hian thil pawimawh deuh deuh zir chhuah tur kan hmu a, Lal Isua thlema awm thu, thlemna chi thum a tawh dan kan hria a, mahse, chung chu kan sawi vek hman rih lo ang a. Tichuan, helai atang hian kan thil zir chhuah tur pawimawh tak nia kan hriat pakhat chu, Thlalerah hian Isua leh Setana chauh hi an inhmachhawn a, zirtirte an rawn kal ve lo tih kan hria a. Mahse, engatinge he thu hi Lal Isua zirtir te zinga mi Mathaia hian a ziah theih? Tin, Luka pawn a ziak a, engatinge Bible-ah ziah theih tura a kan hriat kan tih chuan, Isua hian thlalera Setana nena an inbeih dan, Setana a hneh dan chanchin kha a sawi chhuak a ni tih hi a chiang reng mai a. Tichuan, chumi atang chuan zirtirten an lo hria a ti hian an rawn ziak chhuak thei ta a. Chumiah chuan kan thil zir chhuah ve tur nia kan hriat chu, ringtute zingah Setana nena inbeia thlemna hau tak tak mai bei a hneh ve thin, Pathian rinchhana Pathian chakna hmanga hneh ve thin kan awm nual tawh ang a, tam tak kan awmin ka ring a. Chutiang ang mi tam takte chuan hnehna kan chan dan report te, kan testimony te hi i sum lo ang u tih hi he thu atang hian han sawi hmasa ta ila. Lal Isua pawhin thlalerah Setana nen chauha an inbeih dan chanchin kha zep loin a puang chhuak a, tun hun thlengin ringtute tan zir tur pawimawh kan lo hmu ta a ni. Chuvang chuan keiniah pawh Pathian ropuina tura sawi chhuah tur kan neih ang chi, Setana nena kan lo inhmachhawn tawh dan te, Pathian chakna ringa kan lo hneh tawh dan chanchin te, kan testimony te hi zahthlakah ngai loin midangte share hi Midangte hnena sawi chhuah hi ching zel ila, tah chuan miten zir tur thar an lo hmu ve zel thei ang tih kha helai thu atang hian an sawi hmasa zawk duh a. Tin, thlemna hi kan hria a, chhang lunga chantir, lung chhanga chantir turin thlemna a tawk a ni tih kan hria a, rilṭam lai takin a ni leh nghal a, Lal Isua hi a panna lai zawn takah Setana hian a rawn dek a ni. Rilṭam tan chuan ei tur kha a hlu lutuk ringawt. Amaherawh chu chutah chuan Setana thurawn ang te, Setana kaihhruai ang te a, Setana'n a sawi hmuh ang te a tih kha Lal Isua hian a tum reng reng lo a, chhang kha mihring tan a pawimawh lo a ti a ni lo. Mahse, Setana thupek ang leh Setana thlem kawi theihin a awm lo hrim hrim mai a, tin chu ai chuan nunna dang a nei a ni tih kha chiang takin a rawn tarlang bawk a. Mihring hi chhang chauhin an nung lo vang a, Pathian ka thu tin chhuakin an nung zawk ang tiin Deuteronomy bung riat chang thum thu hmangin Setana hi a rawn lehthal ta a ni tih kan hmu a. Bible thu hi a hmang thiam hle a ni Lal Isua hian. Chuvang chuan Pathian thu hriat tam te, Bible thu hman thiam te hi keini pawn kan zir tur pawimawh tak a ni ang. Tin helaiah hian. E, kan zir chhuah tur chu hei tunlai khawvelah mi tam takin kan tisa mamawh kan zawng a, kan um a, sum leh pai, sil leh fen, in leh lo tha, lirthei tha tih te, tisa thil hriselna ang chi te kawng hrang hrang kan ngaihtuah nasa a ni. Chutiang kan neih theih loh hlau chuan kan phe dawr dawr a, zah leh mualpho pawh dawn loin kan che thin a. Amaherawhchu chu chu kan nunna hnar ber a ni lo, nunna hnar dang kan nei a ni tih hi ringtute leh mihring hrim hrim hian kan hriat hi a pawimawhin kan hria a. Chuvang chuan Lal Isua pawh khan thlemna a tawh lai khan chhang kha e eng atan mah a ti lo a ni ngawt lo, mihring hi chhang chauhin an nung lo vang a a ti. Chhang chauh kha a mamawh a ni lo tih a hria a, Pathian ka a thutin chhuak kha a mamawh. Tel a ni tih kha Lal Isua hian chiang takin a rawn puang chhuak a. Chutiang chiah chuan nang leh kei pawh hian tisa thil hi, tisa thil chauh hi kan mamawh a ni lo. Eizawnna thil ringawt te, sum leh pai te, hriselna ringawt te, in leh lo tha, material tha ringawt hi kan mamawh a ni lo. Hemi piah lamah hian nunna hnar dang kan nei a ni tih hi theihnghilh ngai lo ila. Khawvelah kan awm chhung chuan khawvel thil kan buaipui lo thei lo. Kan tisa mamawh thil kan buaipui lo thei lo, mahse khangah khan inhmang ral vek lo ang u. A piah lama nunna thu a hi, chatuan nunna thu, Bible-a kan hmuh te, Pathian ka a thu tin chhuak kan dawn te hi haw u, hei hi i ei tel zel ang u, hei hi chaw ah i hmang thiam tel zel ang u, tiin tukinah hian kan insawm a ni. Pathianin a thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian, ni thar min pek leh avangin lawmthu kan hrilh che a, kan nunna min zuah zel avangin lawmthu kan hrilh a che. Tichuan vawiin hi i duhzawng anga kan hman theihna turin kan hnenah lo awm la, min awmpui la, i duhzawng min zirtir la. Tunei thu kan zir ho tak ah khan Lal Isua rilṭam taka awm lai khan a tan chhang chauh kha thil pawimawh a ni lo tih a hria a. E, Pathian ka thutin chhuak chu Hei, a pawimawh zia a la puang chhuak a ni a. Tun hunah hian keini pawh kan khawvel thil kan tisa mamawh te kan zawng thin a, vawiinah pawh hian tisa mamawh zawngin kan tul leh em em hlawm ang. Mahse, chu chauh chu kan tana pawimawh a ni lo tih hria a, Pathian ka a thutin chhuak hi ei tel ve zel tur leh chu lam ngaihtuah ve zel tur chuan, chhar tel ve zel tur chuan Lalpa vawiinah hian nangin min tanpui ang che. Kan taksa, kan rilru, kan thlarau min hual him la, Hri lakah te min veng him la, van duai palh theihna leh chhiatna, thihna hial thlen theihna natna tha lo lakah te min veng him la, kan thlarau pawh i lamah min hip zel la, i duhzawng anga hun hmang thei zel turin min tanpui theuh ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Ni hman nuam vek ule.